Hello, hello. Cái channel mesa.skincare clear tu te chỉ vậy lẽ vek tu le mesa chak chuak ta nia. Ole tun chu ma chuan in product review na hun kan mang ve le thunga nga. Khoi na top claim milen sak do nia. Ole I tun chu ma hian kapur topa ti han tila chan chu ka product on review tur hi athara ni ba ka lo ngai lo o India avoid khatna tur ni ta Indian brand chu ni lawa. Chuan mania chu Instagram ma ka review to alo ente point o mga azuar tu te hi online shopping site thara ni boga skincare online shopping site thara nia cult an nia cult an nia chuan alom dang le chu cha hlom na link le code kha ka nei ta ni in tan khan I discount hey kan shil lok chonga soi cho chi bok poni lawa te ti ve la I discount code mangan tama I sales ten chat henge nangma zara discount code mangan tama sales ten chat chuan discount percentage hi kan ti belang te an tia chuwang chuan in discount doi thei don chuan in lo tran ve kha ngai ni chu kha kan soi tel zoi ni se ti chuan in tundin muna hen ka share cholo chu ka discount code 50% lai offer o mani chuwang chuan in man enge ani reng ti chu ka soi thei lawa ani reng anga hetiang za hi discount om reng don chu ka tingam big lawa an mani point he in shopping site siam thar ten ni wang khan an tang ve a chuwang chuan in thei topa customer te ta na thei top chho khan du ve chuwang chuan tundin mun ai chuan in offer an la pe tha khop maya tun huna hianin an website kha an hoi khan ka link le code ka lo da do na MESAKL ti kha nia ka code chu MESAKULT cult MESAKULT share an nom viawa discount code man na chin chia na khanin in ron chin chia tel thei discount code le link le code kan na ni wangin in ron thelu thei ti na ni chu discount code man na khan ti kha kan sui ma sa du ni ti chorin tun huna hianin sunscreen EV technology ni an brand ni EV technology EVY mo hemite pani hi man an nuam tu ka chuanin sunscreen dang anga kan hmu ngai lo le kan hriat ngai lo a texture hi mousse texture ania mousse kan ti chuanin whipped cream anga enge ron chuak texture ne khani ta ni a texture ka whipped cream anga texture om khani ta mana nuam tu ka blending ma a makeup base ta pom man the a hydrating tela tin glowy finish pe boka ma se ke ma chon he khatiang glowy finish pe ka wang khan mai ban mom te khamin siam chuang lawa tin winter chawa chuan man nuam viau don boka chuti ro ke mai chuan amum ka ti mi alawa ma se glowy finish te pe ka wang hian vun kha enge alang glowy ve du ni alang winter ta pe chuan put khan nuam ve ni chu chuanin hei zo khi daily defense mousse daily defense face mousse ania chuanin moisturizing sunscreen kan tiang chi khani SPF 50 PF4+ ania chuanin sweat resistant long lasting ani boka ti chuanin an mani hi man an nuama putan nuama enge an mani a brand ina an soidan chuan dark nga changa dark area ta daya chuwang chuan reapply se khangai lo an tia tin hei water resistant ani boka water resistant te chu an dai rei deuh thin sweat resistant te chu kan ti thin tiro ma se ke ma chuanin mai khoi ni onote kan lo chinga dakar ni dana kan lo reapply pe lo ni pon dakar li dre chu reapply hi apoi lo ka tia chuti ro chu hemi hi ka proof shim du ka test shim du dakar nga changa dakar det event hedi de chuan kan ti ni kha chuanin kan thu ni a reapply lo kha chu kan thu ni se ke ma hi chuanin reapply tho hi ka du thina ka reapply zel bokang ka hriat ka theng hil lo ni chuan theng hil lo ram po ka tum bok thina ni ti chuanin kan mang chinanga man mai tia thin nge tur nia a texture hi an ve a wangin le a finishing point anglu tuka itan vitamin C oma chuanin pat ta hianin vitamin E a hydrating de ka hydrating ingredients ka omta glycerin te omta ta hianin vitamin C omboka a texture hi a me chuain a rei hi ngai thla ka nuam tuka chuan a texture ka ton tilang phot ang
hey whipped cream etia kan me chuang si ka tiang tiang khan ron chua ka mo noi an nuam man an nuam boka tian hey Messi ang de hian langa ti ra chon ma se a blending ma em ani chu chuanin kha hey glowy finish kha pe tlemin glowy finish chu anei ve deuh tero man lo ai chuan ka tiang se khan lampang hi kan ti ve lenga abur pol zo khi abur pol hi sunscreen mousse 50 SPF 50 PF4 plus Estonia long lasting ngayon tini hey zo khi very water resistant ngayon ti boka an tui chen tui lop the tura nga yang a texture chuan hei a finishing a hi chuan tlemin hei hi han khoi hianin ke han man zo hetian khoi mai chu a ban deuh chu hei chu engma ban nang khawm lo tle cheten hei chu a ban lek lek ke bo tiang the kha ni ve a hydrating zo bok kan tia a lasting zo bok kan tia a glowy finish po hi chu na deuh hlek zo han en mai hian mo chuanin ka mang rol mai nga hei tila ma hianin face music ka mang nga chuan tila ma hianin sunscreen music ka mang thunga nga en pon ni se kan lo mang do na khoi mo so kan lo mang do ni pon eng lo bak hi ngai lo golf ball size vel bak hi me chuang ngai lo an tia chuan me zo te hian a texture kha a ron pung deuh ni chu bokana dang dai to pa aman pa nga hi chu to a tom vak big mi alowa hei hi sang ni zaruk som panga nia apol zo khi sang ni zathum som ni pakwa nia ma se ka discount code nen tuna han discount an nei mek boka ka discount code zong zong nen chuan sang khat le ti lekin le nga pakhat pe chu sang tling lowin atlom zo hi sang a tling lo mai thei ka ton ti langang ka he ka karta ke na he mo ti khan de ga mana nuam to pani chu cream tak whipped cream tak in hoi hi kan ang lo to ka mo han noi vel de han an rebel to ta nge a fun to pani chu man kha he nge I enjoy thei to pa ma te kha tin ko voi khat man ania ke po tiang mousse texture mousse form ang chi anuam ka ti adang dai ka tia sunscreen bi ka tiang hi lom ngai lo wa chuang chuanin man nuam kha ka ti ve shim shim tin atlom lai te ni boka discount om chat lai te ni boka lo try ve ro in sir lawang tin in he kol ve shim shim tlema skincare a hlimom deuh hlek a ti du ni te mood of deuh hlek ne tlema fan enge skincare a hanin ti lai deuh hlek tum chang ni a khanin man du ka renga chan chu a me chwa tang khana ri kha ngai thla ka nuam hma le chu satisfying to pa chuan kan han hnoya ama kha a texture vel kha feel khan nuam le mem ta man khan nuam to pani chu mo chuanin he tlampang a polam po hi chu tem chuan hydrating dewa ti han khoi vel po hian a hriat ve ni chuanin hei winter ni chho boka hmana hreom thon lo lu tuka oily skin tan chuanin ke ma hi chuanin apa ngai viau zel themetin blending hnu po hianin enge ban te kha om to lo ta blending hnu hi chuanin hnoi tira kha chuanin hemi zo hi chu chete chuanin aban lek lek ka ma se ana sa chuang lawa oily skin chuanin samara chuanin mang tha peilu tuk lo nga ma se winter la chuanin fall skin types ka ti winter chung na chuan mo chuanin dry skin chuanin in mang thei rangang tik lai pon chuanin makeup base atana than ti boka kan test le nga lang Selena brand Rare Beauty in kan test anga makeup base enge primer ani ngal me ni ani thei me ang so makeup base is primer ni deu zen ka ria khetlem ve box hi Rare Beauty foundation ani ya chuanin a base a glowy heavy technology sunscreen mousse sunscreen kan mang boka nge outcome to nge result to kan lo enang to na
nội chu nuam ngang mai ati nuam bok tlema alo hydrate deuh hian vun makeup mani chu nuam in ka hria ke ma chuan kan hoi tam ve sim sima ma se popuk si khani lawa tuna ka shade mani universal shade an tiang chi khani ta eng skin type tan pom mil tur thei tur ang ber kan hoi tam ve deuh chu ni ani phuk mai ka mang khat boka foundation ni chu rare beauty te po hi ei sele wanga nei ve sim sim khani ta kan ren vak lo ve boka kan ta du am ve deuh boka mo ama se tian a shade te po hi lan chen pha ve deuh bok ka renga makeup noi tin wa ma hey makeup pot ti lang nal viawa chuanin I ka vun makeup a khok chin ti ve kha om wak don lo ni a than chu a hydrating ve wang kha mo sunscreen a kha ti kha chuanin in hria thiam to ka renga makeup base a po man thei dan kha mo le kha AV technology sunscreen ka ron review thei te ni a in lo mang ve du ni chon ka recommend viawa tin atlom lai le atlom zual tak tak lai ne tun hi an discount ba ka discount ko ta man bel the wang khanin 58% ve lai discount om ta ni chu achan ve ai tam de discount om ani chu mo chu wang chuanin tin enge introductory price te po ni the a chan chu ka online shopping website kha athara ni wangin an mani point introductory price ang deuh khani ta thei to patlomin an ron ti ve ni chu offer khan ron be tha ve ni chu advantage lo la khun viau tin cha thiam lo kha kan ni cha sak leang o ka number ron tar na hian chuan min lo whatsapp le mai don nia le video thui lu tuk man ka do to kang ti khan khati zong ha ka ron review thei te ni sein lo chang ka pui lo hlok pui ka be se ya ka channel te mi lo subscribe pa ka video te mi lo like ka mi lo share sang sel tu ka som non le bok chewa an hoi khan ka cha tom na link le code ka lo da lenga MESAKL ti code kha in lo mang don nia video le pe ka kai male chho don nia